pasal tha sang vunga bung som ni paruk na ziek tu ms rote engpo ni se thian teu thudang alai chuan in bulaka soi tong khan hei nak tuk lam chubung pui lama kan kalma angai do na ni baka kan unau te hian min ngak top mai bok sia an tan po thil remani te treu lova hei chen rama min ngai poi mai nan local wang ani ya kan ti khotlai reng zongin thil fel ber po ni lo chuan sang vungan ti char chuan ni don take a chu ti ni zongin nang mai na mi kalitum tin lai ora chuan an zot let vata ani mai lo na ka han som cheu kha ka du viau na in nalama in trul to viau in karing dewa sang vunga chuan an ti deu bul bula mai che chuan nangma chawakal te chu thanang kan local veng chu le thian palai or hi man veng emo ka palue kharin ai takin a hliam kha na shep maya ralku nga chuan hanti bal balin nia thian teu tun trum chu min hria thiam sham ka ngai do na ni ka pa hliam kharin ai na lo na zek maya in lama kuthak tu dang om talo cho buai thak ang reng riau maya ka local ri lo maya nge kapan hliam kher cho poi tak zetani laira chuan hanti bai in ekhai thiana in thlachung reng su khai theilo trum te chu om ve thina lom hei ral ke nen hian kan vakalange ani ein huam tho boka tin sang vunga chuan alo hnem wata engpo ni setiru naktuk lamin chuak don te ni chuan zolbuk kai parem changa tleipui terun sang kan kai ni yang chu ti pa chuan lai ora chu tho vuta ani chuan kan kalanga ti nia ti pain ral ku nga po chu tho ve ngal thura sang vunga ero phur fashan lo hle ni ti hriat takina zitral mai tho vat mai te sang savom lengnot ar khuang tak ngil don ti pain ral ku nga chuan sang vunga nuwa chuan an beng thuka ani kalphot mai te ngu sang vunga chuan han ti supin dar tlei puite in lampan chuan an mi khol pathum te nen an in zui chuak ta nak naka khokhat nula to ti taka an dar tlei puite na chuan in leng an lo thathem le hle to maya engama sein an thum hlua than herale khup thanga pon leng ve ni ti hairual lovin an rilung mai dar tlei puite kot kaya chuan ding thapin ralke nang mui pui puwa bulhan tran ro sang funga chuan han ti su in ralku nga chuan thip ve mel pa hian ne plutuk mi pa ve si an ti hluka chu tiang ringot ani lo ka thu choi mai ro sang funga chuan na lo ti le muka ani lo kal ro doya ti pa phun bulbul chungin ralku nga chukai trena chuan kai ngal vuta sang funga te ho poi nui vur chung chuan an zui ve ngal zat bok tleipui kan lo leng theng em mun te kan la chang me wang mo ralku nga chuan han ti lung in ekhai lo leng ro in tan te chuan mun chu om tuke tin dar tleipui chuan lo chon wata chuta ralku nga chu hoilet vutin sang vunga chuan ke khum suka sang vunga le laira run to ka tling le hle to ani lut mai te laira chuan lo ti supin ralku nga chunui suk pa hian na lut ngal zuka khokhat nula fel le fing ti taka dar tlei puin ralku nga melan mu chuan midang tan hria thiam thei ho si lo hian na lo bengal bora e hiau kuralku khoilam thli chin nge ron chem lut ve te mil che a helama hian ron thu phei to iwa malte ngok ve om zenei taka ti lai tak chuan sang bunga te ho chuan ron in zui lut ve chi a dar tlei pui tong lai po top chat mai avamol pho te ther em laira fing lo se zonga mol pho nge yang le tlei pui chu khati ti kha karing renga kan ral ku nga mai khan min ron khalani kha tian fiam thu tak hluta chuan an nui ta dara sang bunga te mel nan mu ta ka chuan than herale khup thanga ti lai chu top chatin ngoi rengin an chuak ta daya midang te po chutian pasal tha ten lolan veta ka chuan lam engama siamin an chuak ta traka karlowa sang bunga te ho chau chuan om ta
thil ro pui tak soina hun ni lo chuan dart lei puin om zenei taka mel na po shelo omomin sang bunga chuan vai bela pak hluta ral ku ngai ro athlun na phel ang parina dak le zat zat to a akhat moi to kin lai ran lo tui ni ve zau zel bok mi som chuang omang thoan ni chuti line sang bunga thin lungero dart lei pui zun jam chuan a phuar nget tlat loi sia eng soilo ma se omanuam hle thawani chutia eng amo soyan rik borbor lai chuan leng hnot ara khuang tal ala in kham lo tak chunga in mang thain zolbuk lam chuan pan ta ngala zolbuk an thlen chho chuan tlangwal ho chueng amo soinan lo ri ho lai laya sang vunga te hoero zolbuk kil thim lai a chuan thuin an thian te ti chungai thlain an lo nui pui ve suka khaile zanin chukan hun tonin a zirte treu silova mutlam ma mai la thange valupa thomanan ti ta ka chuan nie tian mutbu te chukai phar sapinan muta hloma sang bunga te ho po tuk loka bung pui lama kal tur an nia wangin mutmuna eng soizui to lo chuan ton mangrama fan ngai lo ram fang turin an ching ta sia khowa hril tu bo ara pau al ala karlowa zing tui fim chu tur leng ten tui khuran pan sanga no pangrual te pon dan pa ngai te in khoi mulai dai tam pate jan riek than har ma ton man ngei tumin bakleng in dai lama napsu zau painan tlan liam vona chuti line dar tlei puinu se pui chili thom po thale that to hle ani sang vunga te ho po ti tur nei an nia wangin tuk dang ai ma thovin in lampan chuan an kal ngal nala lal in an pel fel don chi atia lalpa ngur lian jing borok dong tur lu ko pueran chuak chuan muman chin an thlek vunga e kha pasal tha tukin chin wa ma tak ve athleng masalo ni lawang shriminin man mo ve phian le ngal lal ngur lian an ti lung chuan sang bunga te ho chuding chatin an hoile thapa nia lalpa tukin chuti tur nei te kan nie kan tia kanan ma ve de mai ani tin sang bunga chuan lo chang liam ve maya ani mo eng thil nge tin tum de wa khang te khai mi khol te amni tin lal ngur lian chuan an zot le khawa ke chumi khol kan lo ani o lalpa ralku nga chuan lo ti khatin an tre hak hloma jing changa lalpa ngur lian a pokhi hai mai nia lalpa hei voin chubung puilama ka kalangai don ani mele kaputen min ron chatlat mai sia hei nautela hian min ngak run mai boxi ka kalnge chuangai don ani sang funga chuan an ti bulbula chutiang chu lo ni mo ani chuani kalnge ngai don ani chu nang mai nem ni kal don nge thien te pani hian an zui don chem ni tial ngur lian an zo chuan hei ralke hian min kal puyang layo rai ro pa dam sam lo dewa alo kal ve man don lo ani mele tin sang vunga chuan an chang thuaya eng poni se tlung takin vakal tak ro ma se fim khur hle ula zung chui ba pal tok thei kan ni hriat reng tur ani ngai hei khol kho kal turin ni ya kongeng ki ma in veng fim khur hle tur ani ralkung nula laka te khani lo wacheng ap viau mayange alien ber ta khoi sakan soyang shrimin phur sur hiani kalanga nakin hian lum li kan soyang shrimin dang bui hian ran hole ro siange lalpa ngur lian nui suk pa an ti zau chuan an ri hak hloma ama ral ku hlei chuan lom zoma in khai lalpa chutiang te chenge poi sang savom te arina tur hle anga ti nia chen song chung chuan an ti sam eta sang bunga soi tu shelo chuan nui suk ringot mai ani nie lalngur lian hi engemaw taka phok riau hian ve tlata sang bunga te hoi chu pasal tha te zinga po no panglaman ni ba ka phok chi an lo ni ve bok nen alom hle hloma a pasal tha rual te ne nanin mu khom chang te hian fiam bera nei fo thin reng ani khaile pasal tha tu kanan phul hluta chutia kalna tur te nei si chuan ka ti khot lai mai cheu kal to khai tlong te in kal ula dam takin loi bul tlang hiron kai le nge yang cheu
chuan vathang reilu tuk lo ula kan chin hi chiang taka hria thei engma kan nei lo ania thut tok thei reng kan ni hi reng ula lalngur lianan an ti le taka chuan ole lalpa rei kan thang hau lawang kan ron thole thuayang e tia sang bunga chuan lo chang ve sapin in lampan chuan an liam zui ta a tuk thua nei kham chuan ral ku nga chu lo lang ngal thuain sang bunga te ho po kalmai thei tur chuan an in pei at to a lalpai na pek ama hlo chu nge silai chu kengin fungki khatran in silai hlo cho benga shumzial pasal tha that chung kol na malak saktak chu keng buka piji ki chuan a fapa chu thil om zian hril ve mol mola sang bunga poina no thu soi chu ngai thladau dau mai thul monga puan da that chuan phor sat satin taite hei pute chui lo pe don nia ka puan ta sin lo na ni kho po rei ta viau mai piji ki chuan an ti tham tria ka ole kanu tia sang bunga chuan lo ban vatin akol zala chuan an thun ngal sat sata engpo ni se kalam kan nai to mai don em ni yang kan tlai lu tuk palang ka ti kara duai tam thang te ngai reu reu ange ral ku ngan an ti chuan nia kan in pe to chuan kalam nai mai po poi to lo ve sang ku nga chuan lo ti ve in kal tur chuan an tho sang sanga chuti lai tak chuan e hiao karon nang man lo thel chewani mo ti pain lai ora chuan nui lut vur vura mi kal don roe nap khon pachang mu ang shimaron nui lu vur vur te chuwa ral ku nga chuan lo ti hlukin an nui haka an bo ruak uap lutuk po ziom huai mai lai rangai dan ni lo chuan room deuh ngutin mai mai cha chuan tukin lalpa thu soi kha reng ro athlun phel ang par hian ni dak zet zet rewa mi khuwa te hian ui hur ang main wak dok dok suang che zia hi thup ve deuh tur thian teu he pai veng thle ang cheu khotina hian apa ti tu tur hi hung zut mayang ti pol takani lai ra chuan han ti ve khatin an nui dar dar hloma pisi ki polo nui ve khak khak mai angai tu na kalbing lutuk tur po zia pha hle ani mitui aya anui thomina chil ta zoka engpo ni second tlai lutuk do ne calcium to mai ngom miang sang vongan tho hluai pan ti ta ka chuan nie tia tho sap sapin kalzain relta a laira le piji ki chuan kot kai thlenga thla in thian teu tlung te in kalula dam takin in lo hole don nia laira chuan hanti lung lung in ole nang ni po dam takin lo omang cheu an hanti let ve ul ula taya ipute ta chung ku khamin lo biak la kadam that thu han thrilang che tin phim phur hle ang chewo pisi ki chuan hanti ve lang lang in ole kanu tin sang bunga chuan an chhon ve ul ula an kal liam thlengin pisi ki le laira chuan an thlir zui dau dawa pisi ki thin lunga ro engdang leng mol lo tun ma no pan lai hun te chuan ngai tu let wang wangin an wang khu bung pui chuangai vong vonga pasal nei ni ro pui takan thla liam lai te khangai tu chuak rau ravin anu le pa le u nau te chu mi thla an ron lang non on mai a hun liam to chu thin lunga nimin loka thil thleng ang mai ron thar le in alunga leng tak zetani taite nang chuan pan lai nun ka man liam na leilung ngei chui dai lut don ani sia ke ve hian eng tika tak mule ang mo tiangai tu rau rau chungin a bianga chuan mitue luang ta nge nge ya kot chuan thlen chuan chol muang to lovin an kal ngal par para an sang khai boka cholovan kal tak ngat ngata chuan an thleng thui to hle a loi bola tanga chimchak lam hoi se takal zelin thanglen kola turni puya herliam don meu chuan an thleng thui to hle ani anom na lui kam lung puya chuan thu thapin vaibel an paktal tala pasal tha sangvung hei khoin min thim nan chuani ti der to maya khuwa var don lo ti po ni lo chuan thim noe mei chernen hanin ham bui chuk ai chuan zan khat ria na mai tur chu helai lui kama hian kan han khorpum tri tret mai don em ni yang sang ku ngan an ti ta ka chuan sang vunga po han budeu ngatin nia
zanina kan thleng ngal don te ni lo chuan ria buk suala kan in bui pui wat kha thazo ke ma taka thovin kan kal le wang mai tur la ni sang vunga chuan alo ti ve chara chu ta ria buk chuan han bui pui ngal sok soka tuma bui pui ngai lo le ke kani in ti thiau khan ni boka karlowa zan khat ria na mai tur chuan khorpum ngal thuaya sang vunga chuan an bul vela thing ro te chuan fom khom zung in bukota chuan me an chem hlua zan ria te han rel zung in an rel pe chuan an tram tlang to boka an bar ngal mola zan rei kham chuan engama soi pa in bukotan me chem bula chuan thu thapin vai bel an paktal tala ral ko ngan du thu sama khabe an sep tak mai zong sang vunga chalo ki sukin bung pui wal te roin ngai noman ti hle ani sangkung in khothen nan chuan kara zaning zat nge ri ngayang tia sang vunga nan zo chuan sangkung apo han thu thasat satin nia helai tang hi chuan ala hlang renga kara zan hi kan riale chuan atuk bak chelen vela kan thleng thei to mayang tuna kan omna tangani khat kal chimlam ebdewa son kol pui khuwa oma chumi pia chuan bil pui khuwa lea bil pui khuwa tanga choma kal vela son thlekwa khuwa le chang pui khuwa lea chang pui khuwa le thlekwa khuwa chu khoi nai te ania thlekwa khuwa tang chuan bung pui chirei yak kalani to love sangku nga chuan an ti chara ani tak chule rin ain kho chhun pel tur tam hle mai kati sang bunga chuan han ti le chuarin nia song lai sial ka tlang dung sok an bit ang reng riawa song khol pui bil pui le thlek wa khuwa te sakhoin mong zom thatakan nia buaina pon nei ngai lo thu chia tha hian anin thurual hle mai le ngala keini bung pui hi kan mal tran ve thunga thlek wa khuwa ho nen pheisa chuan ramri chungchanga thu boi kan nei zo thin boka a boi thlak thin khop mai kuthan tho don takila heng an u nau khuwa te them tleng te zok ang hrimin an ron lang ve ngal wat zel mai sia keini tan chuan ngai na wang hle ani ngoi kan chu ngot chang hi tamania tuna po song ho te hel zong zela kan kalangai don ani lo chuan khoi khoi mo taklaka son buina kan tok emang tin sangku nga chuan thil zia chuan soi chara aloni tak chua chuti chin tan chuna bui thlak hle don ani chu engemaw hleka buinan zon zela an tran rol tlat si chuan in fim khur hle chu ngai nge yang zirtir na pek tlak an ni chu le ralku nga chuan alo ti ve buia sang vungai ro sangku nga thu sei chuan nge nga chhun fu deuh nge ni eng sei lovin ngoi rawa vai bela paklut mai eng poni se nak tuk lam ma ko tak nei kan la ni nen mudzai kan rel to mai don em ni ralku nga chuan han ti hlutin nie tinan tho sanga an mei chumut mai nan han chom bel le sawa chuta ma taka thole turin buk chunga chuan an tluzal ta hloma chuti lai me kin ta suang lal ina ve thung chuan lal thang zama nga le molkil upa te chuan thu thap mai an thu khelin ko ria tu hle ti hriat takin thlede ubak chung chuan vai belan pakhlat hlata khaile upa haupu kan unau pa lal hen ro khup chuan in thu le hla chueng tin chi ange lo ngaya chiang takin han sei takro lal thang zama nga nan ti chuan upa haupu chuan thu thasat satin vai bel beng that molmol pa chuan chilan lem khola upa haupu thu soi tur chu ngak lel ti hriat takhian an lo en thapa achil lem chung ringot po re an ti mel to hle ani chuta han khule deuh kharin e khai lalpa kan unau pa chuan kan thu le hla chu lo ngai pui mo hle maya thu ho mai ani lo zia le ngoi bo pui mai chi ani lo zia in min lo changa arang theyang bera bo zui nga la du thu le a hun le ni ro ke ma ni lamin pe hun ni se tia ma se he thila hian thil phut pakhat nei ve a upa haupu chuan han ti ban charin e hio upa haupu eng thil nge kan unau pa chuan phut a nei a lal thang zama nga chuan an ti hluta eng lo ani lalpa kan unau pa chuan in be sei puitlin turamin doni chuan kan mi be te ro hlu zong chu kan chan ve ka nga yang
kan du dan hin pom theilo ni zongin ke ni chu kanin rol lo mai ange atimo mai sia irem ti na lo chuan o kan po ngot ngam si lova kan thutluk na hril le turein tiamin kan ran hole tangot mai ni upahau pu chuan an ti thop seta upahau puan thilom zian soita ka chuan lal thang zamanga le upadang te chuan ngoi tawang wang mai le antum dan le be seyang ngot chuan thilakal don hau lo ti pon tha thiam takur mai engponi selal pa kan pasal tha te thabar le mang anga siam tu lu sei ho te laka chet kan tho na tur le kan ram du kan nei theina ni phot chuan tlom zo ka kan tran ri mai ngai don ani lal hen ro khup chuan ro hlu adua keinin an ram lua kan du ve thunga an du chu ti hlotlin sak mai le nge kan tan sual na chuang le adu le lal hen ro khup chuan loi bul lal ngur le na ro te chu khom be kang miang chu ai ram tha keinin kan chang don tholom upapa khatina lo ti ta khawa chuan lal du am le mani trang mahai tak thang zama ngai dan po dang lam ve ta deuh nge ni hanin ngai tu vungin a thae chu tiang chuan ni ro se voin la lal hen ro khu bula chuan mi kan ti ranga kan du min ti hlotlin pui don ani phot chuan kan mi be te ro chuam an chang vek ro se he thila hian ke ni lam chuan eng kan soi bui hau lowang tin a hun le ni tura chuan hei hun re ni to lova mim tuk thanoi lamani to maya karlawa khuang choi thla de to mai dona khuang choi thla de ti ka cha chuak ngal thei turin loin buat sai ro se ti thui kan hril ngal turani lal thang zamanga chuan nan ti chara amol ki lu pa te poin an lal pa thutluk na chuan pompui hle nei ti hriat takin a thae tin an lo buk chil ve ngata chuti line sang bunga te ho po kara zan ni zetan riale nu chuan an thleng thui to hle a an ma khom te hel zong ze la kalan ni ba ka an sang khai boka an kal sot par hle ani tuna zet chuan changpui ram bal chin chung an dai lu der to a turni pui thlang len kol her liam tur pot ding thei ko pa thil ti theile danglam bi kan ni tlat lo wangin changpui ram chung ngo pui thim duk rui noya khoina thim nan le ta ka chuan ria buk te han khor chop le nokin chu zan chuan tum toile tari a atuk jing ma taka thobin tuk chuan an rel sok soka tuk chuan an pe chuan bar ngal molin purdel nan vai bel zuk ten an siam le te a hemini hi chuan an tumram an thlen don to awangin an muang ve deuh to ani vai bel beng khatan zuk zo nu chuan kalan siam le tapar para chutia chol lowan kal le tak ngata chuan chonu hervela thlek varam bal chin chuan dai lut ta thian teu tuna zet chuan kan tumram chu kan thleng lek to e heta tang chuan reia kalangai to lo khamo bak chelen hun vela chuan thleng thei turain ngai la hei kan van ne siamin buina kan tok lo hlau maya tluang te in kan thleng tura ngayang engpo ni se helai hian mong hun pain vai bel zuk te han siam te takang miang sangku nganan ti chuan mong hun pain vai bel zuk te chun han siam le ri a chulai muna thlan dai dak khopan chol nu chuan kalan siam le tapar para ram tuk thum vel zet chol van kal le ngat nu zanri e hun bora chuan bung pui ram chung hai pui mul kon zol an ti chuan in chir thleng ta der mai ta chuan mong mara vai bel zuk te siam pa in mong anan hung le ri a vai bel beng khatan zuk zo chuan kalan siam le ta ngala hai pui kon zol tang chuan zu hrei holam ang wanga engemaw chen bir thale ngatin chuta tang chuan tui bur hmuam da ni bor vel muwan lai tlang zol her chuakin an kual chho le ngeta hu luam chungin sontlung kon zol an ti chuan chuang chuak ta hlol mai chulai kon zola chuan engemaw chen tho khan laham hamin chuta tang chuan zoi oin kalan siam le ta a atiran phur jek zok te reng nen kong tluna dak zet thin kha ha to lama kong chon han nor nek mai chu ral ku nga po kal zoi nak to mai ani sangku nga soi ang ngein thim lim bak chelen hun vela chuan bung pui ko chu lung do chu thilowa ruangin an in chir thleng ta lol mai le tuman soilo ma se an chautlang hle ani ti hriat takin lungdo chuan an thu zoi nok hloma atu tu po tu na tak chuan an in ngai lo tlang hlom hle ni turani melponin melpei lo chu ni bere engemaw chen an chola
vai bel beng khata khuin par chuang tap tap khopan zuk zo nu chuan ral ku nga chuan nui deuh hukin khaile thian teu kan tlai chiat lu tuk ma hian kho chunga lut vatila thazok lo mo anti chuan sang ku nga chuan nie kalvat jok teng u paza te chung ku point min lo ngak hlel viau to turasin alo ti ve bul bula ani chuan kan kalmai don em ni sang bungan tho hluai pan ti ta ka chuan han tho sap sapin kho chung lam pan chuan anin zui koi ta dia thim hlimi re lai ti taka tuala mihring hmuh turan wang hlea anom lo tila kan sei sualom lo ve tuna ri chuan no pang tak ngial po tul chai turin an la chuak ri tlat lo ani rin ai takin bung pui khua chu lian ang reng hlea in zanu fa zen zon chuan ni ve nge rin om a kho thleng po nom mel hle maya tlang chung zola oman nia wangin a phar zau zong devin an oma chumia wang chuan an khua chu lang bial deuh mup mai engemon takin anom hmelang reng loya ma se loi bul khua chu tia lo hle ani sang bunga te pon thian thum chuan a pute te in lam chuan pan pui ngal nal nala pasal tha za thlo te in an thlen chuan sang ku nga chuan khu deuh khar kharin kapaza kan lo thleng der mai an ti lo lawa chu vele in chunga tang chuan pasal tha za thlo te nu pa churang takaron chuak vatin e hio sang ku in lo thleng to ni mo ron ti chuak hlutin athil mu chuan a bara khai ve hle ni turani engdang soizom talo chuan ka ho mai hei hi tu pa sang vunga chuan ni hi tin sang vunga ding peu ul mai chu dara sang ku nga chuan an beng thak thaka hei hi mo ka nau zik te fa pa loi bul pasal tra khul thang ka tu pa nge chu ti tham triak pa hian za thlowa chuan sang vunga lam chuan nai phei wata nia ka pu ke hi sang vunga chu ka ni ye kanu chuan ni ming hi sei fo thina sin dam taka kanin mo wang hian kalome sang vunga chuan alo ti sapa kanau zik te chu ko wangai thin tak em o kan karla ma hla sia in mu mai theila ni lo chuan kanin mu lo nani kho po reita zathlawa chuan han ti bai in eng po ni sein chung a lut phot mai teng un anti tak luta chuan in chung lama anin zui lut ta khati chin khatu na tan chuan ni le phot ro se